Welcome to PC Shah's channel. Chhum dum, ziaktu Tony Ralte. An zi mup mup a, boruak thianghlim hip tur pawh a awm lo. Mizo hmel ka hmu bawk si lo. A hmei a pa chuan an rui em em vek ni maiin ka hria. Ka darah hian a rawn kuai her sawk a, kan lehhawi chuan ka hriat tawh hnu ni awm tak vaipa hmul dur mai, mitmeng rap awm zet hian it hmel zet hian min lo melh dur ham mai a. Ten zetin kal kian san ka tum a, mahse ka ban a rawn pawt leh lawih a, ka nghing dawt mai. Min pawm nul nul a, chak zetin min kalpui ta daih a, ka rak a, ka au a, ka hlauthawng tak zet. A hnungah chuan ka theih ang tawk a nain ka chum ve a. Ka khum ka lo chum tlauh tlauh nia. Ka mumang zet chu min va ti thla phang kher em. Ka harh lak loh tawh si, ka va zung a. Ka chhungril a hlauhna intham er er chuan ka khua ti sik mai dawnin ka hria. Tho tawh la Bawihi, em em a na. Ka nu Ori chuan ka muhil lai chu min kai harh a. Nizan khan ka lo muhil ve leh anih dawn hi. Pur fahran lovin ka tho va, ka nu chuan a tih fo danin ka chalah lo fawp zauh a. Ka nitin hna hi hne chang ka nei ve lek lek thin. Ka pa sumdawnna ka chhunzawm sak a ngai miau si a. Mizorama hotel lian ber pahnih hi kan chhungkaw sumdawnna a ni a. Ka pa hi pa bawn ve tak, hotel management pawh tlai khaw hnua zir chhuak, India ram hrang hranga hotel zir chianna lama thahnem ngai zet mai a ni a. A hmalakna tam zawk hi ka hriatpui chiah lo zawk. A tum em a, a bei hlawhtling ve ta niin ka hria. Tawngtu chhe lovah ka nu leh pa te hi boral ta thut pawh ni se, kan unau hi chuan engmah thawk lo pawhin kan dam chhung hi nuam takin kan hmang thei tawhin a rinawm. Unau pahnih lek kan lo ni bawk nen, ka nau erawh chimawm ve det. Kan hotel-ah manager hna thawkin nitin inzir belh pahin ka hun ka hmang thin. College ka zo ve hram a, zir belh leh chakna ka nei tawh miau lo vangin ka pa hian a rem remah min chhawr a tum ve ta mai a ni. Lehkha thiam tak ka ni miau lo va. Naktukah ka zin dawn a, fel takin lo awm ula, i nu thuin lo awih dawn nia, a bik takin dawng a, tih pahin ka nau chu va melh a. Sawmdawnga luhlul zia leh harh zia hre sa tan chuan ka pa thusawi chu mak lo. Kei aiin kumkua zetin a naupang a, mipa naupang satli a ni hauh lo, ui leh kel thlun pawlh ang chiah kan ni mai. Nilengin mi chi hrang hrang ka va hmachhawn leh a, ka mizia hi ze zawi lam, tawng tlem ve tak, smiling face pawh nei teh chiam lo ka ni vang hian ka hna hi ka tan chuan a ninawm thin. Mahse, hma erawh ka sawn ve zel e. Room number 089 aw, hun nuam tak i hmang dawn nia, tiin ka hma ding palian lam mithmul buk zet, khabe hmul to deuh siar siar, Mizo hmel ai mah a vai hmel pu deuh chu chahbi ka pe a, ka nui lui sang a. Nula lam te, ka meng phawk chiang ngei mai. Sorry, ka ti hmak a, a nui suk a, a vei nuih. Ngeng ngalh hian a room lam panin a chho ta a, zak thei lo lutuk a. Mahse mak deuhin kha pa kha ka vei deuh tlat. A hmel kha tha ka tih chi leh ka lo dream thin niin ka hria. Ngaihzawng ka la nei ngai miah lo, ka zak zel a. Nula ria lam sang ve tawk tak ka ni a, ka sam hi ka khawih danglam ngai lo, a dum hlap a, ka ngo bawk. Thenkhat chuan, I mitmeng hi sexy e, an ti thin a, enge sexy na ka hrethiam lo. Ka hmui pawh hi awt fe fe ka hre ve, kan insawi thei ve lawk a nih chu. Ka haw dawn tep tihah kha pa bawk kha a rawn chhuk leh a, eitur lam a tum ni ah ka ngai a, restaurant ka kawh hmuh vat. Min en ringawt mai, ka lo lai leh em em si. Dik tak chuan he pa ang hi kan la mikhual miah loin ka hria. I hming ka hre thei angem? A ti sup a. Ka kawr hma ka bets vuah chu hmu miah lo mawn le. Mahse ka chhan hmain, Aw, Abigail maw? A va mawi ve Abi? A ti leh sak a, ka lo nui ve ringawt. A hming ka hria kei pawn Samuel Rosangliana a nih kha. Ka inbual lai te chuan ka lo ngaihtuah leh thin, ka aa tawh ka ning. Zanriah ei lai chuan ka nau chuan kan thenawmte nau a thih tep thu leh damdawiin an phurh chho thu sawi zuah zuah a, thi ta se vanram a kai bik awm si lova an tih zawm hram kha. Ka melh kawk a, min lo chhiat khum. Ka nuin kan thenawm nau chu han kan ve duh vangin ka insiam a, ka kal peih vak lo na a, han kal ve chu thain ka hre si a. Ka insiam mawlh mawlh lai chuan ka nu chuan tu emaw be mawlh mawlh a, Bawi, Zaute a thi ta nih chu, a rawn ti lawng lawng a. Zaute chu ka nau nen an inkawm nasat ve vangin ka hre chiang a, ka khawngaih reuh ngei mai. Khawsikpui thluak a lut a lo ni a, an chhan hman ngang lo a nih hmel. An inah ka va kal ve vat a, an tap nasa ngei mai. Kei pawh ka mittui ka hru zauh zauh a. A ruang a lo la thleng lo bawk a, kan lo thu deuh mai mai a. Abi, i tlaivar ang tiraw? Kan thenawm hnai ve tho a mi se ni chuan a ti a, ka bu nghat a. Ani hi ka kawm ve deuh ber a ni a, thian ka ngah lo. Keimah hian ka tlei tawk, ti mai teh ang. Ruang a lo thleng a, Zaute te reuh chu aw, a dam that laia a hara hlei ve nen. Tunah chuan mitthi mai a ni ta si a. Dawnga pawh tap ve nasa mai. Lian uai e ti lo hian a rilru la nau a, duat rawn a lo ni ve bawk nen. Zaute ruang kilin a ke lamah ka thu a, a lu lamah hian tukverh a awm a, khua lum deuh bawk nen an hawng a. An tukverh hawn chiah hian theihai kung lian lutuk lo a lo ding a, kawmthlang a ni vangin a awih ve deuh bawk a, an huan lamah chuk tuah huan an siam ve bawk. Chutia ruang kil a ring vak lova ka zai ve lai chuan tukverh lamah chuan hmuh ka nei ta tlat mai. An theihai kung a kakpuiah chuan mihring thu awmin ka zuk hmu tlat nia mawle. A tirah chuan ka hlau miah lo, tute emaw an awm ni maiin ka ngai a. Ka hmachhawn miau vangin a en loh theih si lova ka va melh leh thin, ka hmu fiah telh telh leh nghal. Hmeichhia ni ngeiin ka hria. Min hnungchhawn zawngin a thu a, a sam a thlah a, kawr var lam deuh a ha. Light in a chhun fuh chiah si lova, chiang lo ruaiin a thu ngei tih erawh hriat theih siin a awm a ni. Ka hlau ta riau mai. Midangin an hmu ve em tiin ka hawi kual a, hmu an awm pawn ka hre lo. Seni ka kheuh zeuh a, Theihai kunga mihring thu sawi hmu ve em? ka ti a, a va en ve a. Tum an thut loh saw, tiin mak tih hmel deuhin min melh zawk hlauh a. A la thu reng si, thil ka hmu sual em mawni zawk le? Dar hnih bawr vela ei tur an rawn sem a, An ei buai laiin Seni nen chuan kan chhuak khaw thawng ve a. Kan inah lutin thingpui sial deuh lumin a hmeh vel tur ka dap a. Ka thil hmuh khan min la ṭham avangin ka ṭi ru hle thung. Bathroom ah pawh Seni ka ko lut ve zel. I va dawih tak ti chungin min zui ve zel tho va. Ka puan bih ka tih hu vangin thlak turin ka room ka pan a. Hmanhmawh deuhin ka hai rawk rawk a. Ka inbih zo darthlalang a ka va inen chu ka rei. Kha mihring thu ni awm tak kha min hnungchhawn zawng thovin darthlalang ah chuan a lo lang a nih chu. Ka rak tuar. A che sawn chuang eih lo mawle. Ka lo thi dang aniang ka harh chuan ka khumah ka nu leh pa leh Seni ten min lo thut chilh a, ka chalah puan huin an lo dep a. I lo harh tawh maw? Enge thleng a? Ka nu chuan a lo ti dam diai a. Ka thil hmuh kha ka mitthla a rawn lang nghal a, ka ṭim sawk mai. Ka thil hmuh vel chu kan sawi a, Seni pawh chuan a hlauh hmel ta hle. I mit a ṭha vak si lo va, zan a rei tawh nen i hmu sual aniang, ka pa chuan a lo ti a, ka hmu sual si lo. Mitthi in lamah pawh kal ta lo chuan Seni nen chuan ka khumah kan riak dun ta ngawt a. Ka hlauhna vang nge ka chau nghulh mai. Kha hun rap thlak tak atang khan englai pawha zui ruk leh en thlak niin ka inhre chho tan ta a, keimah chauha awm ka hlau tawlh tawlh a, ka nau ka riahpui thin. Ka nu in min mutpui chang pawh awm. Psychiatrist kan pan a, eng kan ang thei chuang lo. Keimah ah hian dik lo zawng a awm a ni. Hotel lam pawh ka kal khat ta ang reng. Mahse, mawhphurhna pawh hlen thei lo nih kha ka hreh ve em avangin Kal lui a thawh luih ka tum ve ta a. Kha pa Samuela pawh kha a chang chuan ka hre chhuak thin, mahse hmuh tur a awm tawh si lo. Abi, la zir ang aw. Seni message chu, Umm, min lo sawm la, tiin ka reply nghal a. La zir tur chuan kan inchawm chhuak ve leh ta pauh a. Min lo en hrek hrek ni maiin ka hria, ka zak ve deuh, ka danglam dan ten lo hre ve bawk nen. Tluang takin hla chu kan zir ve a, break lai chuan, Chu, Abby, ramhuai chuan a la ti buai che mi? Eng dang a ni lo, dik tak chuan inchhungkua hian kohhran in ngaihsak lo em a ni. Ramhuai hian zuam zawng an nei asin. Kan nula senior u Dami chuan a ti bawrh bawrh a, ka ip chawi chawi mai. A sawi dik lo hran lo, ka pa hi kohhran ngaihsak miah lo, PR zet erawh thawh ve tho thin a ni a, ka nu pawh chawlhni tukah chuan a inkhawm ve thin a ni mai. Ka nau erawh a thiante zara active leh fu lawi a. Kei lah thalai inkhawm zan leh thalai thil tih tih loh ah chuan tel ve na em em nei ngai lo ka lo ni bawk a, a sawi dik lo a awm lo. Mahse sawina hmun a fuh lo mai chauh a ni. I pa pawh saw la len chil a ngai ni. Ti khawp hian Pathian malsawmna inchanga Pathian hre lo reng reng a awm leh tlat chu a ti leh fak fak a, chhan ngaihna ka hre lo. Em em a che, insum thin rawh. Abby te chu fel em ai a, amah ai active lo an tam lutuk. Kan conductor chuan a lo ti vat a, ka thaw huaina ka zak ngawih ngawih, la zir pawh ka tui tawh nek lo ve a. Haw kawngah Senin U Dami chu hrethiam tur leh a upat tawh vang a nih thu sawi malh malh a, a thusawi ka hre mang lo. Kan hnunga min zui ve zel tu ke pen ri thlep thlep chauh lo chu. Seni chuan a hlauh ka hlo avangin ka sawi duh lo, bakah awi leh chuang lo vang. In ka thleng a, ka intifai sawk sawk a, ka mu hmak. Mahnia mut ka zir tan chauh a ni a, zanina ka thil tawn zawng zawng nen ka mu leh thei kher ang emaw. Mahse, zan dang zawng zawng aia ka muttui chu le. Hotel lam panin ka kal leh ta pauh a, ka thu chiah tiin Samuela ka hmachhawn leh ta. A lo la che lo reng a nih hi. Hello, kan va inhmu khat ve, a ti puam tal a, a awpa zia chu aw. Nia, ka dam tha vak lova, zangkhai zet hian ka lo ti ve mai a, mak ka inti ang reng. Zan thum lai hetah ka awm dawn a, inkawmna hun tha kan neih theih ka beisei. Nia, kei pawn ka lo ti ve sap a, rapthlak ka inti zawk. Shillong lamah i rawn zin ngai em? Coffee in pah a. Umm, zeuh zeuh. Tawng leh tum lai taka customer an lo lan avangin a tawp a, nui chungin min kalsan leh ta a, ka hlim ru veng veng mai. Hotel atanga ka haw hnuin nuam ti takin ka inbual sar sar a, Semi hmel mitthla chungin a chang leh ka nui sak bawk a. Ka sam khuiin darthlalangah ka in en a, darthlalanga ka va hmuh chu keimah ni lo tlat a hriatna ka nei leh ta. Ni e, keimah ka nui lo. Ani erawh chuan nui sang chungin ka sam a khui a nih chu. Rap zetin ka melh ta ngawt ngawt a, ka sam ka khuih tawh loh hnu pawh chuan a la khuih reng. Ka nu ka au tuar tuar a, a rawn thlen meuh chuan darthlalangah chuan ka hmel chauh ka hmu leh tawh, ka khur nasa ngei mai. Damdawiin min chiu mu ta tawp a nih kha. Zingah chuan ka sil thu mai, ka lu na bawk si. Peih lo tawkin ka tho va, ka intifai a, chaw pawh ka ei peih lo. Hotel ah heavy lunch ka ei mai ang ka ti rilru a. Ka pa zin leh daih dawn si a, a aiawh zo lo mai la, ka thawh ve hram hram a ngai a ni. Nizan kha chu ka dam chhunga ka theihnghilh tawh loh tur a nih kha. Rawn ti sup tu lam chu ka hawi a, ka meng phawk viau. Khatin meng vak teh suh, ka duhthusam i ni. Kum Laizawl-ah chuan nang tluka min ti hlim thei hmeichhia ka la tawng lo, a ti leh a, kei ka lo dang sawp sawp thung. Enge thleng ka duh thei lo, thil thleng hi enge awmzia? Enge thleng a, engmah ka hre lo, ka ti thei tawk. A nui a, Zak mah ta che, khawiah mah ka sawi dawn hleinem. Sawi rawh, enge thleng? Ka duh aiin ka tawng ring. Au vak vak kher suh, min an hriat chei duh em ni? Nizan dar 11 vel ai rawn kal a, ka khum min rawn tawngpui kha. Ka lo beisei miah lo che sin, a ti ta. Kei chu ka thu hnawk. Ka vir muai muai niin ka hria, ka chungah hian thil dik lo tak a thleng a ni. Tumah ka hrilh thei si lo. Ka nu tak ngial pawh ka hrilh ngam lo, a awih dawn si lo va. Ka pa phei chuan kut min thlak duh hialin ka ring. Mipa va hmu a, va mutpui tur mi zia ka nei lo va, nula thianghlim ka nihna kha ka inchhuan ruk ve na ber a ni sin. Ka taksa chunga thuneitu hi tunge ni ang? Nge Samuela khan dawt a sawi zawk? Min blackmail te hi tum a ni zawk ang em? I mu tawh em? Ka ngai che. Samuela hnen atanga ka dawn a ni. A number hi ma min pek a nia. Min lo be suh, nang hian dawt i sawi a ni. Nizan thil thleng engmah ka hre lo. Kei chu ka mu a, ka rawn kal lo. I thangkamah min awhtir tum suh, ka va ti a. Thlalak a rawn thawn, ka rei leh. Saruaka kan pahniha thla kan lak dunna ni awm tak hi ni. Keimah ngei chu ka ni si a, ka nui sawng leh nghal, ka inten lutuk. Engtin nge hetiang thil hi ka tih theih? Samuela chu ka taksa awm dan leh ka harsatna te ka hrilh ta tawp a, a awi angem ka hre lo. Zep miah loh chuan kei pawn mak ka ti lutuk asin, i mizia nena inmil hlawl lo a ni. Mahse mipa ka ni miau a, a rawn ti a, a sawi awmzia ka hrethiam. Thil thleng tur a thleng vek tawh, awmzia awm tawh lo. Thih mai te ka duh, ka va ti a. Ni lo ve, Shillong-ah khuan psychiatrist tha deuh ka hria sin. Ka nu pawh ka pa vanga a depress nasat laiin ka panpui a, tunah chuan a dam var tawh. I duh phawt chuan ka pui thei ang che. Ka depress lo. Ka hria lawm, mahse tih dan a hre mai thei asin. Ka chhungte ka lo rawn ang. Naktukah lo kal rawh aw, kan sawi dun dawn nia. A tuka kan inhmuh chuan min khawih tum awm pawhin a lang lo. Ka awm dan zawng zawng chip chiar takin min zawt a, ka sawi ve zel a. A chal a dawm vang vang a. Mumbai a i zin tawh em? A ti ta thut a. Vawikhat chu ka pain min hruai thu ka sawi a. Nia, hmu tawh than chein ka inhre reng a ni, a ti mai a, a pawimawh lo chutiang. Engpawh ni sei chhungte chu lo bial a, ka chhuk rualin chhuk ve la ka pui ang che. Hei hi hria la ka duh Abby, mipa in hmeichhian duh theih tawp ang hian ka duh che, nupui atan pawh ka duh che, a ti ta mai a. A mitmeng tak ngal maiah chuan fiamthu reng a lang lo, mak ti zetin ka melh reng a. Nang pawh hian min iai lo tih ka hria, mahse dam tha var phawt la, engmah hian tibuai lo che se la ka duh, chuan kan innei ang. Kan inhre chiang si lo va, inhriat chian a ngai vak em ni? Tih hi ka ni tawp. A hmingin software engineer ka ni ve a, ka pa hi kha si ni a, ka nu Mizo. Tunah chuan keimahin flat ka luah ve a, Mizoramah hian ka hna vangin ka rawn zin zeuh zeuh a ni mai. Ka varzin tawh si lo va, engang ngaihtuahna nge ni ngai? Ka mawl siah. I virgin hawngtu ka ni lawm, a tha em? A ti a, a nui sak a. A nui mawi lutuk thin hi tuar har ka ti. Min ngaihtuah ve tak tak niin ka hria, tlemin ka thaw veng. Zanriah ka nei laiin ka tum dan chu ka sawi a. Ka pa lo la haw lo vangin ka nu chuan thutlukna a siam mai ngam lo va, ka duh dan chu tha erawh ti, min ngaihtuah em em tih ka hria. Nizan hmasa khan khawngaih ka la. Khawiah mah ka hmu reng che lawm mawle. Games ka khel a, ka ril ṭam sia ei tur ka zuk dap a. Step a i rawn chhuk ve mek a. Fridge ka hawn chhungin i lo bo daih. Ka zung a nih kha. I room ah toilet a awm ve reng kha. Tui ka nei tawh lova ka rawn la pa nih kha. I hrang a niang nangmah hi. Ngawi rawh. Min chhiat khum leh tawh, ka nu chuan a lo khap bawk a. Samuela chuan dawt a lo sawi lo ngei e, ka nau pawn ka chhuak lai min hmu tlat a ni, ka tho a ni mai thei. Bawi, tho teh, khu, kan kawmthlangah ruang an chhar a nia. Ka nu aw a thla phanna chu ka hai miah lo. Ka tho vat a, tu tak ni ang maw? Parda ka keu a, an lo awm nual a. Ka inphih fai a, ka zuk chhuk ve a, mipa ruang a ni. A ruang chu an lo khuh tha tawh a, a hmel ka hmu ve lo. A hmu hmasa ber tu chu kan veng tlangval sanga a ni a, a zing exer la turin ruang lo let reng chu hmu ta mai a ni. Kan vengah hian hetiang thil rapthlak hi thleng ngai lova rapthlak kan ti tlang hle. Kan in bul lawk a nih vangin an lo lut khawm ve a, ruang chu postmortem turin an phur chho va. A hriate sawi dan chuan kha pa kha mi tha vak chu niin a lang lo, addict a ni awm e. Mahse chutiang a nih vang chuan thih hi phu ka ti chuang lo va, kan yma president chuan a ti a. Umm, tuikuala mi niin an sawi ruk ruk ching a ni awm e, pate lam hian a lo ti ve bawk a. Thingpui te ka lum sak a, an haw ve ta a. Nilengin Samuela nen kan inkawm ti mai teh ang. Chawhnu lama chhuak lawk a, hlim lohna em em pawh ka nei tawh lem lo, ka pawm thiam ve ta niin ka hria. Ka phone a rawn ri a, ka nu ni. Rawn haw vat teh, a pawimawh lutuk a rawn ti chul a, a aw a thla barna chu hai rual a ni lo. Rang takin ka insiam a ka haw nal nal, eng tak thleng ang maw? In ka luh rual chuan ka nu chuan kawngka a kalh nghal a, Nizan khawiah ngei kal? a ti a, a khur tih ka hria. Khawiah mah ka mu hma lutuk ka lo ti satliah a, Lo kal teh tiin ka ban a kai a, inchungah min chhoh pui a. Ka room kan luh chuan ka wardrobe a hawng nghal a, chemte sei lutuk lo puan a tuam thisen kai nuan hi rawn phawrh ta mai, ka ding ngil awt mai. Hei hi enge awmzia? Ka ka hre lo. I hre tur a ni, ngaihtuah rawh. Ka hre lo tak zet nu. Mawli, kha pa kha i that a ni tiraw? I that tiraw? Ka nu chu auin a au a ni ber. Ka tap tawp. Ka mittui a hmuh chuan a nem leh deuh ni ngei tur a ni. Bawihi, eng emaw tak chu i ti ni. He he chemte hi hetah hian a awm ngawt thei lo. Doctor chu hmuh ngei ngai a nih hi. Khumah chuan a thu hnawk a, a indawm kun a, a lungngaih hmel tak zet. Kei pawh awm ngaihna ka hre lo. Tukinah almera ka hawng miah lo. Chemte kha engvanga lo awm nge ka hre miah lo tak zet. Ka pa lo haw a, ka hmachhawn ngam ang em? Ka nu chuan engmah hrilh lo aniang, engmah sawi lo. Doctor hmuh chungchang kan sawi ho a, tha ti a, mahse man min kalpui dawn a ni. Samuela chungchang min zawt chik hle, ka hre tam vak si lo va. Samuela chu ka bia a, ka pa in min kalpui a tum thu chu ka hrilh a, pawi a ti hran lo. Mahse thla tharah law law kal kan tum thung. Ti harhtu awm ang maiin ka harh hlawl mai. Pawn boruak chu ka hre lo na a, ka room chu vawt ruih mai. Light ka on a, a eng thei thak lo. Thla eng chu rawn zam lut deuh bawk a, thim muk chu ni lem lo. Tui ka in a, ka va zung a. Bathroom atanga ka chhuak chu ka khumah chuan mu an awm tlat a hriatna ka nei leh ta tlat. Rizai chu pawng deuh thar a, mihring tiat chiah in hlauhthawnna na men lovin min tuam leh ta. Ka khur zawih zawih a, ka nu ka ko tuar tuar a. Enge thleng? Room chu rawn eng ta a, ka khumah chuan engmah a awm leh tawh lo. Ka thil hmuh sual chu ka sawi leh a, dawng ang ko ah ka mutpui leh dawn a ni. Nitin hian a zual telh telh ta mai. Min zui reng a, min en reng a, min uap rengin ka hria. Tih kian dan ka hre si lo, ka mang hi va ang thin tak em. Thla thar lah a la thleng thei si lo. Samuela pawn min hawn san ta phawt a, a hawn zanah chuan mumang mak tak mai ka nei leh ta. Darthlalangah ka lo in en a, darthlalangah ka mi va hmuh chu rawn tawng ta a. Thuruk hi chhui chhuak rawh. Nang chauhin i ti thei, kawng chu zawng la i ke pen rawh, tiin. I sawi awmzia pawh ka hre lo. Hriat tum rawh, kawng a awm, a ti leh a. Keimah vek a nia tawng tho, darthlalang chhanah ka inbia ni ber. Tungei nih? Nangmah. I ni lo, tungei nih? Tinge min um zui reng, i eng pawi nge ka sawi? Ka ti tuar tuar a. Nui uar uar chungin min kawk a, ka thinrim lutuk chu ka sampu bawm chuan ka darthlalang chu ka vawm pawp a, darthlalang keh ri ka hriat rualin, Bawi, lo hawng teh enge thleng? ka nuin a tih ri ka hre nghal. Darthlalang keh nuai hmaah ka lo ding reng. Ka mumang a ni chiah em? Ka nu te chu ka hrilh vek a. Ka pa nen chuan an inmelh a, min lainat hmel takin min melh dun ta vawng vawng a. A rang thei ang berin Shillong kan pan ang, ka pa chuan a ti a. Ka buai chho telh telh chu midang tan ka hnawksak chho tan niin ka hria. Kha chemte chungchang lah kha ka nu hian a paih bo nge ka hmu tawh lo. Police hmel lah ka hmu hek lo, ka fihlim a nia nge. Naktukah Shillong kan pan dawn avangin ka bazar ve mai mai a, hotel pawh ka tlawh lo. Lalebi, kan van inhmu khat ve le, i dam maw? College ka kalpui, kan college lar ve thin tak hruai i lo ni. Kan inchibai a, ani chu ka ching a kal a, hna tha tak a la hmu ngei ang chu. Hawtah hian chawl ang, kan dawr a nih hi, ka treat ang che, Hruaii chuan a ti a. College kan kal lai atang tawh khan min be chhe vak ngai lo hrim hrim. Nitin kan inkawmin kan inzui lo a ni mai. Ka zui ve mai a, an restaurant chu fain a nuam khawp mai. Kan thil chah lo thlen hma chuan a nu ni awm tak hi rawn kal ve a. Nu, hei hi a BE nih hi. A nu chu nelawmin a nui mawi kher mai. A ni maw, Pu Sangmawia fanu kha ni lawm ni? Ka pa pawh lo hre ve nih chu. Umm, an hausa tawp. Lal hruai leh hmanhmawh chu kan nui ho dar dar a. I nu dam maw? Kan insawn hma kha chuan kan inkawm ve zauh zauh thin a, hmuh lohna a rei ta hle mai. Umm, dam e, ka lo biak ang che. Thil pawn siam tui khawp mai. Abby, i puihna ngen ka duh a, ka lo bia ang che ka tih mek laiin ka hmu hlauh che a, ka lawm tawp. Ih maw, khain hotel hnaruak in chhuah kha dil ve ka tum deuh a, i kuatai min la ve la. Hetia min dawnsawn chiam chhan hi ka hrethiam chiah. Coaching i kal maw ka tia? Ka le, mahse engmah ka hmu thei lo a nih hi. Maw, min lo sawipui ve teh aw. Hotel management i zir bawk si lo va. Ho lutuk ka thiam vek tho a ti leh puat a, ka lo nui mai a. Nia, ka lo tum dawn nia, kan inhrilh tha leh dawn nia. Ka haw tur, tui vawt in tura fridge ka hawn lai chuan Hruai nu leh thian nu ni awm tak te, choka depa min hnungchhawn zawnga thu te ti ti chuan ka beng a verh zak mai. Nia, an falak a ni tih hi la hre lo aniang. Sangmawia hian hrilh a tum lo aniang. Mawitei rai der lai vel kha ka hre chiang si a, ka nui a za thin. Ka khawngaih tho na a, fa an la tih kha thup an tum luat a, an phawrh lang zawk ni maiin ka hria, tiin ka sa chhuak vek a, ka za mer mer bawk. Ka pa chu Sangmawia a ni a, ka nu pawh Nunmawii ni, ka chanchin bak an sawi lo tih ka hria. Hmanhmawh zetin ka chhuak a, hruai pawh ka hre chang tawh lo. Ka nau pian lai chu chiang takin ka hria, ka nu rai puar lai pawh. Hmaan atanga ka inrinhlelh tawhna tih dika rawn awm ta chu ka dawngsawng thiam lo lek lek zawk. Hmel leh mi ziaah ka nu leh pa anna pakhat mah ka nei lo va, ka nau nen kumkua laiin kan inthlau bawk. Mahse, ka tet lai thlalak erawh kan kawl nual thung si. Kan chhungte hi thinlung taka pawh ka nei mang lo va, ka pi, ka pa nu hian min mil hlawl lo bawk, kan inlen pawh khat reng bawk a. Sawmdawnga erawh an duat em em thung, a dawp mawk a lo nih. Mahse ka nu leh pa aia min hmangaih tun awm thei dawn chuang em ni? Room ah ka tawm tlawk tlawk a, ka vei chhen bawk a. Chutia ka vei vel pah chuan darthlalang a ka thla chu ka va hmu a. Ding chungin ngun takin ka inmelh vang vang a. A tawp a tawpah chuan i inhre chhuak ta maw? a rawn ti ta a. A mitmeng ver ther zet chu ka hua. I hre ve em ni? Engtin nge ka hriat loh thei ang? I taksa ah ka cheng ve tlat alawm. Tunge nih? I unau nu a ti ta a, ka ding ngil zawt mai. Sawite enge thil awmzia hi? U lo hawng teh, a nu in zanriah ei turin rawn chhuk rawh se ti nih chu. Ka nau chuan a rawn ti lawng lawng a. Darthlalangah chuan keimah chauhin ka lo ding leh tawh. Thil awm dan ka hrethiam tan e. Chaw chu ka lem lui hram hram a. I u chu helhhawlh deuh a ni maw? Ka pa chuan nui chungin a ti hlut a. Pa, a u hi ruang an chhar zan khan chemte nen a lo lut asin. Sawmdawnga chu kan melh rual thup. Dawt ka sawi lo, kei chu ka meng rei thin tin hriat kha. Dawta ka khel a, ka va zung lawk a. Kawmthlangah thawm ka hria a, ka zuk bih chuan kha pa kha a lo let reng tawh. Ka hlauh deuh avangin ka en rei lo va, chuan step a pen ri ka hria a, a rukin ka bih thla a. UAB hi chemte kengin a lo chho mek alawm, ka hlau lutuk ka sawi ngam lo reng a, mahse a u hi a tawh pa a thi dawn aniang. Ka nu leh ka pa chu nin melh ralh ralh a, Chaw kha ei rawh, ngaithla rawh, khami zan khan engmah i hmu lova i hre lo bawk, i hrethiam em? Ka pa aw chu chang hle, ka nau mitmeng pawh khup zal zal mai. Pa, engmah ka hre lo nia, ka hre lo tak zet. Ka hria lawm, engkim a tha vek mai ang bawihte. Khuma muin ka ngaihtuah a, kha pa kha ka tha ni thei angem? Samuela bula ka va riak ringawt ang khan ka chhuak leng a, kha pa kha tawng fuiin ka va that ta mai em ni ang? Ka hui pawp pawp a, ka mang ang a ni. Mi nunna lak ka duh lo asin. Samuela'n min lo call a, a tukah kan kal dawn tih ka hrilh tawh avangin min lo hmuah tur thu a sawi a, he pa hian min ngaihtuah ve tak tak emaw ni le? Ka hriat miah lova mipat hmeichhiatna kan hman bak kha kan hmang leh lova, mipat hmeichhiatna awmzia leh nawm dan engmah ka hre miah lo. Adopt ka nih thu ka hre tawh a, ka hria tih hi ka hrilh ngam ang em? Tikhawp hian min duatin min hmangaih a, sawi chhuak ta ila rah tha chhuah kher ang em le? Mahse, kai harhtu ka nei leh ta. Zanin chu ka hre vek tlat. Min nawr et et a, ka tho va thawm dim takin kan in chu ka chhuahsan ta. Pawn chu vawt vur mai, thli thaw vuk vuk bawk a. Ka ke pen tin chuan tu emaw awmna lam a pan a ni. Kir leh tumin ka han hnung chhawn a, mahse, Kan tih ngei a ngai, zak taka siamtu che nih kha, tiin ka infuih a. An in chu thim thap tawh a reh hle bawk. Dar 12 pel tawh a, khawpui lun laiah chuan a la reh em em lo maithei. An garage ah chuan ka lut ta a. Ka lu tanga rei vak lovah scooty rawn tlan lut ta a, kei erawh bolero phenah ka ding ran, min hmu lo a nih hmel. Aw hei ka thleng chiah, hna ka la nei leh nghal a, ka nin zia hi a, tiin tu emaw phone in a be mawlh mawlh a. Garage chhuahsan tuma inher lai tak chuan a darah ka va pawt her sawk a, a ka ka hup nghal. A mitmeng a mak tihna leh thla phanna kha ka hmu chiang khawp mai. Ngawi rengin kan hna kan thawk mawlh mawlh. A hrawkah ka rek a, a helmet chu hlipin a chhip samah ka kek bawk a. Ka chak zia leh thil tih theih zia chu mak ka ti zawk. Ka thin a rim em em bawk. Engtiang chiahin nge ka sawi sak erawh ka hre ta lo. Ka mit nuai chut chut chunga inhnuai ka pan thlak lai chuan ka nu chuan, Nizan i chhuak em? a rawn ti a. Aih, ka ti hmuk a. Takzet maw? Aw, tinge a? Veng hnuaia mi dami kha an garage ah thi a hmu ni a, a ruang a chhe hneh khawp mai. A taksan chan darh sak aniang, a ruang hlawm tlak pawh a ni lo, a ti ta a. Ka luak a chhuak ut ut mai. Ka pa nen Shillong panin kan chhuak ta chu nia. Pa, sawi duh ka nei. Umm, sawi la. In fa lak ka ni tih ka hre tawh a. Min rawn melh kawk a. Bawihi! Zep duh suh. Engmah danglam dawn chuang hleinem, ka hmangaih reng ang che u. Nangni aia min hmangaih tun awm hek lo. Hrilh tur che hian huaisenna ka nei thlawt lo a ni. Pa, ka sawi tum tak zawk chu maw? Fa a min lak lai hian eng nge thleng? Ka sawi awmzia chu khawiah nge min lak? Umm, kan sawi ange aw. I pahriat a sawi hrianga Doctor saw, inthian tha tak kan ni a. I nu nen fa kan nei thei lo hi pawi min tihpui ve hle thin. A dawp mai tur pawhin thu min rawn fo a. Mahse kan beidawn tawh lamah i nu hi rai ve ta hlauh mai a, kan lawm dan chu i hrethiam pha lo vang. Tha taka inenkawlin hun kan hmang ve zel a. Thlariat a niin i nu pum chu na ta tlat mai. Kan mang ang em em a, tumah in thlariatah nau an nei ngai si lo. I pahriata chuan theihtawp min chhuahpui ta a, kan naute chu thisain a lo piang chhuak ta a, na kan tiin i nu phei chu aw rawl chhuah meuhin a tap phial a ni. I pahriata hian a room ah min ko lut ta a. Hei, Sanga, thil pawimawh tawp khawk ka sawipui dawn che ni. I duhthlanna innghat a ni bawk. Tunah hian nula la naupang takin phir a hring a, pakhat zawk saw ru bo in in nu bulah chuan in naute kha thih loh thu sawiin kan dah thei a. In naute thi kha chu nu bulah chuan kan dah thei bawk. Hun a tam lova inngaihtuah rawh, a ti ta a. A tirah chuan chhan mai ngaihna ka hre lo. Tun bak hi kan nu hi rai thei tawh lo tih ka dawng bawk si. Fa awt ngawih ngawih a dam chhung nun hman ai chuan tiin Pu Hriata thurawn chu ka pawm ta a ni. Amah vek chuan engkim a ti fel ta vek a, kan nu pawh chuan kan thusawi a awih vek. Khata hlim hmel kha eng nen mah ka thleng phal lo vang. A fahrin khai ni lo tih hre lo hrim hrim. Tichuan tihian kan fanui lo ni ta a, i nau erawh kan rin leh beisei phak miah lovin i nu hian a pai leh ta nawlh mai a ni. Mahse ka hmangaih dan che u in chen reng a nia. Ka pa thusawi chu ngaihnawm ti takin ka lo ngaithla a, keima awm ve taksa dangin ka taksa luah hret hret chu ka hre thei. Ka phirpui chu engtin nge awm tak zel? He thusawitu hi keimah ka ni tawh lo. Ka hre tawh bik lo. In nu kha la naupang viau mai a, a la enkawl reng angem tih ka hre tawh bik lo a ni. Zawng chhuak rawh, zawng chhuak ngei ngei ang che. Ka pa in mak ti hmel taka min rawn en chu ka hmu reng. Motor a ti ding ta thlawt a. Bawi, nang mai ni em? Aw, kan pahnihin kan awm e. Ka pa rap hmel chu hmuh hreawm ka ti hle mai. Ka duh vang a ni si lo. Aizawl kan chhuahsan hlawt chauh a ni bawk a, rang takin a inher a, min letpui leh ta vawn vawn mai. Inchhung kan lut chu ka nu leh ka nauin mak ti takin min lo en a, ka pa chuan ka nu chu room ah ko lut nghal. Ka nau nen kan inbe lo. A changa ka thin rawn rim leh thut thin chu thunun harsa ka ti tak meuh a ni. U Dami kan thah zan khan nuam tih lohna engmah ka nei lo nain a ruang an hmuh tak hnuah erawh man chhuah hlau reng rengin ka khawsa leh thung a. He min chenchilh rengtu hi kal bo se ka va duh tak em? Zanah chuan ka pa chu ka room ah lo lut a, dam dapin min bia a. Bawihte i natna hi psychosis an tih ang hi niin ka hria. Chenchilh rengtu nangmah thunun tui nei a ni. A chang chuan nangmah chenchilhtu thil ti engmai hriatpui lova, hriat ruai ruai erawh i nei ve. Ramhuai hnathawh pawh ni lova natna chi khat a ni. Ka rin danin nangmah chenchilhtu che hi i phirpui a nih ka ring. Khawi hmunah emaw awm anga kan zawn chhuah ngai ning ka hria. Ka thawl hawk mai. Ka pa chuan min hrethiam tih ka hria. Ka nuin hriat a nei ve em le? Tui takin zan hnih ka muhil thei ta. Samuela rawn chho leh dawn a, ka pa bulah chaw ei a sawm ka duh thu ka sawi a, tin amah Samuela hian ka pa biak a duh thu sawi bawk a ni. Ka pa library ah puitling pali chu kan thu ho ta thap mai. Sawmdawnga erawh chuan engmah hre ve lo se kan duh zawk, a rilru buai vek kan hlau a ni. Abby ka hmuh phat khan Mumbai club pakhat an nawh chi zuar an dancer ni bawk nula kha ka hre chhuak nghal. Kha nu nen khan danglamna pakhat man nei lo. Kha nu kha ka cousin Asmira hian a atchilh thaw thang thin a, neih hial a duh a, mahse chhungten an rem ti si lo. Kha hmeichhia Judy khan chhungte sawi tur a nei lo va, in a luah a, a eizawnna chu ka sawi tawh kha. Tal chhuah duh ve thu sawi fo thin. Hmeichhe viak tha tak, harh vang tak leh hlim hmel pu reng thei a ni a, Asmirana at chilh pawh kha mawh lo ve. Asmirana then theih ngang si lo avangin a ruk a coat a innen tum ta a, ka tel ve zel bawk. Ruk chhuah pawh thil harsa a ni a, contract nei a ni a, a neitute kan thlim mai loh chuan kawng dang a awm lo a ni. Ruk bo kan tum zan chuan Judy chu bual inah thisen nena inchiah piah nuai a chhar a ni ta a, an lo hre ru ni rinawm. Thawk khat lai khan a lar hle nghe nghe kha. Tunah hian Judy chu nikhaw hre lovin thla 11 chhung a awm tawh a ni. Asmira chu a thaw thang tawh a, a bula tap chawt bawk. Dik tak chuan Zorama ka rawn chuan chhoh fo na chhan pawh Judy chhungte thli thlai turin a ni a, Asmira ngenna a ni. Tihian vanneih thlak takin Pathian remruat ngei a nih pawh ka ring a, a bi ka hmu fuh a. A buaina min hrilh khan psychosis a nih rinhlelhna ka nei lo, Judy ka hre chhuak nghal bawk. Ka chhui ve zel a, a biin min hrethiam se. Khami zana hotel a min rawn len chilh zan khan Judy ni tih ka hre daih tawh. A bi, dawt ka hrilh che a min ngaidam rawh. Hlauh che ka hlauh em avangin sex hmanpui che angin ka insawi a nih kha. Khami zan khan ka khawih miah lo che sin. Samuela chuan a ti dap dap a, ka thaw huai mai. Tih tur kan nei, Judy nena kan nu zawn chhuah. A tukah ka pa nen hospital kan pan nghal a, kum sangkhat zakua sawmkua pathum July thla nau piang record kan en. An phal chiah lo na a, doctor hriat avangin kan en thei hram. Ni 13 July thla sangkhat zakua sawmkua pathumah chuan Lalrinawmin phir hmeichhia lo hring ngei mai, ka nu chu. Mahse, he khawpui zau takah hian Lalrinawmin va tam si em? Engtin nge ka zawn chhuah tak ang le? Ka pa chuan private detective ruaiin zawn hna chu beihpui thlak takin a thlak ta a, ka pa hi va tha tak em? Ka nu lain a hnung zui a dawl si. Chhungkaw tha takah min seilen tir avangin Pathian chungah ka lawm thin. Mahse, mi pahnih nunna ka la tawh si a, ngaihtuah loh ka duh pawhin a rawn lang zel thin si. Judy nen pawh kan inbe khat, mang lama min rawn tlawh zeuh zeuh erawh ching. Samuela nen pawh kan inkawp tluang ve zel a, he pa hi mak e mai, kei ang hmeichhe natna mak sak tak nei min buaipui peihin min pui nasa em em a, ka neih ngei hi tul dawn tih ka chiang. I bul hnai maiah, i chheh vel maiah khan Judy Ori chuan min ti harh hlawl mai, ka lo phun bul bul a, a ngaihna ka hre lo. A ril zawka ka ngaihtuah chuan kan nu hi kan bul hnai maiah a awm tihna a ni thei angem? Vawiin chu leng ang aw, Samuela chuan a rawn ti a. Ni lengin kan leng kual a, a hmel tha sia ka chhuang tawp, min tihhlim dan a hre si. Kan hotel ah kan let a, a room ah kan chho. Staff ten min hmu mahse pawi ka ti tawh lo, ka duty chuang lo bawk a. Ka buai chhoh deuh avangin ka pa in midang a ruai tawh a ni. Hruai pawh kha hotel pakhat zawk a thawk ta nge nge e. A hmel a chhe lova thawh hlawk phian mai thei. Eng hna ber nge ka pain a pek erawh ka hre lo. Zep loh chuan ka englo chak che, a ti deuh phut a, a frank lutuk chu ka lo zak. Min rawn fawp a, ka thiam ang angin ka lo chhang let ve a, kan inkeih tawn tawn a ni ber mai. Abi ka duh, Judy ni lovin, a ti hrawk a. Keimah, Abi, ka ti thei trawk, a tawp thlen ka pawisa zo tawh lo, a nuam lutuk tlat. Zanah, kan buaina hi zo vat vat se, inneih tawh ila, a rawn ti a. Ka nui ver ver mai, ka van hlim tak em. Bawia tu mawi bialnu chu ka nuin ka nau a biak lai chuan ka lo nui vur vur a, Kiri ka nei bawk lo a lo ti hmuk a, In inzui ve reng kha chawiah te lo sawm la, Ninawm ka nei lo ka nau tak hi chu aw. Kan detective rawih lah in thu thar engmah rawn thlen thei si lo. Judy la hmanhmawh tawh hle niin ka hria. Ka buai zing ta deuh a pawi khawih zawng ni lovin. Sawmdawnga leh hmeichhe pahnih rawn inzui lut chu kan lo melh thup a, an zah hmel kher mai. Ka nu hi bengvar thei thin, a lo be sawk sawk a, a bialnu chu tu tak zawk ni maw? Hei nu nui, hei baby, a ti liam puat a. A tu zawk hi nge? Ka lo ti hmanhmawh a. Nghali, i zak lo. A ti hlur a, kan nui ta vek mai. Ka pa pawh rawn haw hma a, theitui kan in haw a. Baby zawk chu tawng duh ve reuh a, a hmel tha zawk bawk, a fel khawp mai. Nu nui zawk chu zak zum ve deuh nge tawng mang lo. Ka nu chu Lalrinawmi nia, mahni lawk khan kan lo awm thar a. Nu nuin a tih chuan ka phu zawk mai, ka theitui in ka la hak zui. Sawmdawnga min melh rum dan em em chu. Ka pa ka va melh a, a bu nghut a. Nunu, i nu leh pa te chuan eng en thawh a? Ka pa chu sipai a nia, ka nu chuan eng vak a thawk lo. Baby lam chu hawiin thil dang kan sawi ta a, ka rilrua phurna na men lo avang chuan ka zunte chhuak ut ut mai. Samuela rawn phei bawk a, thil tih dan tur kan rel ho ta a, enthlak phawt tha kan ti ta a ni. Detective ten ngun thluk tak an zir chian hnu an thu hriat chu Lalrinawmi hi Judy nena kan nu ngei a ni tih hi. Ka nu ka hmachhawn hmasak ber ni chuan ka nu tih hai rual loh khawpin kan inang tih ka hre thei nghal. Amah chuan min hre lo. Nu nui leh nau mipa an lo awm bawk a, an pa erawh sipai a nih angin hmun dangah a awm thung. Ka pa nen kan ni a, ka pa meuh pawn sawi tan dan tur a hre lo hle mai. Nu nui te chu awm ve lo se kan duh hle, tirh bo dan tur kan hre si lo. I e Pirin, thil pawimawh tawp khawk sawipui che kan duh a, a theih chuan i fate hian hre ve lo se kan duh ni, ka pa chuan a ti a. Fing takin a fate chu tir bo ta nghal a. Ka pa chuan a bul atangin chip chiar takin a sawi chho ta mial mial a. Ka nu chu changin a meng phawk a, a changin a lungngaih hmel em em bawk. Awi maw u, a va mak em em. Ka fanu mawi lo nih. Nia, phir ka hring tih ka hriat khan ka lawm em em a. I pa hian min duh lovin ti tla turin min nawr fo na a, ka duh lova, ka pai tlang ta che u kha nia. Mahse tikhan pakhat chauh kha dam chhuak ta si a, ka theihtawpa enkawlna tha pek pawh ka tum ve lutuk. Mahse thlali er awrh chauh ala nih laiin pneumonia vangin damdawi inah kan luhpui a. Kan luh zan atanga zan thumnaah ka fanu chun ru bo ta daih a ni. Khatih lai khan tun angin social media te lar ve si lova inhre vak lo mai thei. A ru bo tute pawh vawiin thleng kan la hre lo chu nih hi. Ka tuar na sin. Rei tak phei chu mumalin ka khawsa thei lo. Khawiah nge awm ang tih hi vawiin thleng ka la ngaihtuah fo thin asin, a ti ta a. A bianga mittui luang chu keimah ni lovin Judina hrukhul sak a. Nu, tunah chuan thudik kan hre tawh a, kan lawm e. Thudik hre lova thih ka hlau em em a. Engvanga lo piang ve mai nge ka nih tih te hriat ka duh a. I thiam lo engmah awm lo tih ka hriat hian ka lawm tak zet a ni. Tunah chuan thlamuang takin siamtuin ka tana ruat hring nun hi ka hmang tawng e. Judy sawi vek a ni. Judy chu ka lainat tak zet, ka unau nu ni sin. Ka nu bulah chuan nu nuite bula engmah sawi lo turin kan ti a, tin, nakinah chhungkua te pawh kan la insiam thut mai thei tih thu ah kan thuruk chu zep tluan mai turin kan intiam ta hlawm a. Mahse Judy hmu tura kal erawh kan tum tlang ta a ni. Ni 24 March thla ah Judy hmu turin kan chhuak ta a. Samuela'n min lo dawng sawng a, Sawmdawnga erawh kan hruai ve ta lo. Hospital pana kan kal lai mek chuan ka lungphu hi chhuak mai ang tih hlauhthawnawm khawpin a phu nasa a ni. A chhan hriat si loh hian ka hlauthawng em em a, ka nu leh ka nute chu an kut an invuan zel a. Hetiang taka chhungkaw duhawm ka nei hi ka vannei. Ka unau nu erawh vanduaina in a zui thung si. Hospital kan thleng a, doctor che vel chuan min ti mang ang riau, an vei sek a, an hmel a hlauhthawnna cham bang tlat chu ka hmuh hmaih miah lo. Samuel a tawk zawnga mi pakhat rawn phei chu rawn tap a, Samua kuah hnawk chungin, A awm ta lo, a ti ta. Kan tlai, ka unau nu neih chhun chuan khawvel a lo chhuahsan tawh, min nghak thei ngang lo em ni? A va na em? A ruang kan han hmu chu keimah ka inhmu, keimah chiah chiah. A nunkhua ka ngaihtuah a, vai ho in nawm chen nan an hman, hlauthawng leh mahni inthiam lo reng reng a hun hmang thin, Pathian pawh hre ngai lo a nihna te ka han ngaihtuah a, ka inhaw thei hial. Chan tha ka chang bik chu ka inthiam lo. Heng lai hun hi mumang ang ruai chauhin ka hria a ni. Ka that tak hnua Samuela'n palai a rawn tirh chuan ka pa chuan a lo rem ti thlap. Ka nu erawh chuan min ui tih ka hria, min ngai em em a ni. Asmira kha Judy thi tanga kar hnihnaah a room ah inawk hlum a chhar a ni. Ani pawh mi vanduai chung chuang a lo ni e. Chenchilhtu ka nei ta lo chu ka awm thiam lo lek lek thin, ka ngai a ni ber ang chu. Ka tualthahna thubuai erawh chin felin a awm lo ta zel a, enge ni vei? Ka unaunu rubotu pawh tun thlengin an hre thei lo a nia. Chhui dawn ila chhui chhuah dan zawng a awm. Mahse ka pain a rem ti ta lo a ni. Judy thi tawh miau si a. Pasal ka neih dawn zanah chuan mumang ka nei a. Kha edik ka thah dan kha ka lo hmu a. Kha pa khan min sual a lo tum a, chemte pai nghe nghe. Pawisa min dil a, ka lo ak si lo. Min sual hneh tak ngial dawn a ka hriat avangin a chemte chu laiin ka vit ta a, ka vit ta mawlh mawlh mai a ni. Engvanga chhuak nge ka ni tih erawh ka hre lo. Ka harh ta hlawl a, thlan fimin min lo bual huh hnep mai. Ka tho a, tui ka in khawlh khawlh a. Ka mu leh tur chiah chu ka room thlang lam tukverh chu rawn inhawngin thli rawn thaw lut huk a. Tunah chuan pathum kan ni ta, tiin ka phun sap a. A tawp.